Lalte lehkhabu pahnihna bung sawmhnih pakhatna Juda lal Manasea. Manasea chu a lal tan tirin kum sawm leh kum hnih mi a ni a, Jerusalem-ah kum sawmnga leh kum nga a lal a, a nu hming chu Hefzibi a ni. Tin, Lalpan Israela thlahte hmaa a hnawhchhuah tak hnamten thil tenawm tak an tih thin ang Lalpa mithmuh a thil tha lo tak te chu a ti thin a. A pa Hezekia'n a tihchhiat tawh hmun sang te chu a din leh a, Israel lal Ahaba tih angin Baala maicham te a din a, Aseri te a siam a, vana awm zawng zawng khi a bia a, an rawng a bawl a. Lalpan Jerusalem-ah ka hming ka awm tir ang a tihna Lalpa inah chuan maicham te a siam a, Lalpa inhung chhung kawt lai pahnihah chuan vana awm zawng zawng tan maicham a siam a. Tin a fapa chu meiah a luh tir a, ai en te a chhing a, dawi te a hmang a, ramhuai ai en thiam zawl te leh dawi thiam te a ruai thin a. Lalpa mithmuh a thil tha lo nasa tak a ti thinrim turin a ti thin a. Tin Lalpan Davida leh a fapa Solomona hnena He in leh Jerusalem khua Israel chi zawng zawng zinga ka thlanah hian ka hming chu ka Kumkhuain ka awm tir ang a, thu ka pek ang zawng zawng leh ka chhiahhlawh Mosian dan a pek ang zawng zawng kha an pawm phawt chuan an pi leh pu te ka pek tawh ram ata chu Israel te ke te pawh hi ka pen chhuah tir tawh bawk hek lo vang. A lo tih tawh inah chuan Asiri lem a siam chu a dah a, nimahsela an pawm duh lova Lalpan Israela thlah te ho hmaa a hnawhchhuah tak hnamte tih ai mah a nasa zawk thil tisual turin Manase chuan mite a thlem thin a. Tin, Lalpan a chhiahhlawh zawl neite hmangin thu a sawi a, Juda lal Manase hian heng thil tenawm takte hi a ti a, a hmaa Amor hote ai mahin a tisual nasa a. Juda ho hi a milem tein thil a tihsual tir avangin Lalpa Israel te Pathianin heti hian a ti, Ngai teh u, Jerusalem leh Juda chungah hian a hria apiang te beng khing hnih tawng khawp thil tha lo ka rawn thlen tir dawn e. Samari tehna hrui leh Ahaba chhung dar mumkhai chu Jerusalem chungah ka zam anga mi in thleng a hru a, a ti ding let ang maiin Jerusalem chu ka hru ang. Tin ka rochan la awm chhun te chu ka paih thla anga an hmelma te kutah ka pe ang. Tichuan an pi leh pu te Aigupta rama an lo chhuah ata vawiin thleng hian ka mithmuh a thil tha lo tak an ti a. Mi tih thinrim avang hian an hmelma zawng zawng te man tur leh ral lak tur, man tur leh ral lak tur an ni ang tiin a ti a. Lalpa mithmuh a thil tha lo tak tia Juda te thil a tihsual tira sualna tiam lovin Manasseh chuan pawi khawih lo thisen nasa takin a chhuah bawk a Jerusalem dung leh vang a khat a. Tichuan, Manase chanchin dangte, a thil tih zawng zawng te, a thil tih sual te chu Juda lalte lan lai thuziakna buah chuang a ni lawm ni. Tin, Manase chu a pi leh pu te hnenah chuan a muhil a, Uza huana ama in bul huanah an phum ta a, tichuan a fapa Amona chu a aiawhin a lal ta a. Juda lal Amona. Amona chu a lal tan tirin kum sawmhnih leh kum hnih a ni a, Jerusalem-ah kum hnih a lal a, a nu hming chu Mesulemethi Jotba khua Haruza fanu a ni a. Tin a pa Manase tih ang bawk Lalpa mithmuh a thil tha lo tak a ti ve thin a. A pa kawng zawh zawng zawng chu a zawh ve a, a pa in milem rawng a bawl te chu a bawl a, sipai a buk ve a, Lalpa pi leh pu te Pathian chu a kalsan a, Lalpa kawng chu a zawh lo va. Tin Amona miten amah an phiar ruh a, lal chu ama inah an ti hlum a, nimahsela chu mi rama mite chuan lal Amona phiar rutu zawng zawng chu an ti hlum ta vek a. Tichuan chu mi rama mite chuan a fapa Josia chu a aiawhin lalah an siam ta a, tichuan Amona thil tih dang te chu Juda lalte lal lai thu ziakna buah a chuang a ni lawm ni. Tin, Uza huana Uza huana ama thlanah an phum a, tichuan a fapa Josia chu a aiawhin a lal ta a. Lalte lehkhabu pahnihna, bung 22na, Juda lal Josia. Josia chu a lal tan tirin kum riat mi a ni a, Jerusalem-ah kum 30 leh kum khat a lal a, a nu hming chu Jedidi Boskat khua Adai fanu a ni. Tin, Lalpa mithmuh a thil fel tak a ti thin a, a pu Davida kawng zawh zawng zawng chu a zawh ve a, ding lamah emaw vei lamah emaw a pensan lo va, dan bu an hmu chhuak. Tin, Lal Josia a lal kum sawm leh kum riat kumin heti hi a ni a, Lal chuan Mesulama fa Azalia fapa lehkha ziaktu Safana chu a tir a. Puithiam lal ber Hilkia hnenah han kal a, kawngkhar vengtuten mite hnen ata an lo lak khawm Lalpa ina tangka an rawn dah chu chhiar sela. Lalpa in satu hna thawktute pe rawh se, tin an ni chuan in chhe siamtu Lalpa ina hna thawk ho pe rawh se. Thingrem siamtute, in satute, in chhe siamtute chuan in chhe lai siamna thing leh lung chher an lei theih nan tiin Lalpa inah a tir a. Amaherawh chu tangka an pek a te chu an en zuipui leh chuang lem lo rinawm taka an tih thin avangin Tin Puithiam lal ber Hilkia chuan lehkha ziaktu Safana hnenah Lalpa inah dan lehkhabu chu ka chhar ta e a ti a. Tin Hilkia chuan lehkhabu chu Safana a pe a, ani chuan a chhiar ta a. Tin lehkha ziaktu Safana chu lal hnenah a kal a, lal hnenah thu chu a va thlen leh a, I mite chuan ina tangka awm chu an pe chhuak vek a, Lalpa in satu hna thawktute an pe ta vek e a ti a. Tin lehkha ziaktu Safana chuan Puithiam Hilkian lehkhabu mi lo pe asin tiin lal chu a hrilh a, tin Safana chuan lal hmaah a chhiar a. Tin, Lalin dan lehkhabu thu te chu a han hriat chuan heti hi a ni a, a puan te a pawt thler ta a. Tin, Lal chuan Puithiam Hilkia te, Safana fapa Ahikama te, Mikaia fapa Akbora te, lehkha ziaktu Safana te, Lalmi Asaia te hnenah chuan, Kei leh mipui leh Juda ho zawng zawng hi he lehkhabu chhara lehkhabu chhara thu chuang thu ah hian Lalpa min va rawn sak teh u. Kan tih tura he mi lehkhabu a ziak ang zawng zawng hi kan pi leh pu ten an lo zawm loh avangin kan chungah hian Lalpa thinurna chu a alh nasat tawh em hi a ti a. Chutichuan Puithiam Hilkia te, Ahikama te, Akbora te, Safana te, Asaia te chu silhfen enkawltu Harhasa fa Tikva fapa Saloma nupui zawlnei Huldi hnenah chuan an kal a, an va bia a. Ani chu Jerusalem Misne a awm a ni a, tin ani chuan an hnenah, Lalpa, Israel-te Pathianin heti hian a ti, Ka hnena rawn tirtu che u hi hrilh rawh u, Lalpan heti hian a ti e. Ngai teh, he mi hmunah leh a chhunga cheng hote chungah hian thil tha lo tak ka rawn thlen tir dawn a ni. Juda lalin lehkhabu a a thu chhiar zawng zawng ang kha, mi kalsana Pathian dangte hnenah rimtui an hal a, an kut chhuak a, mi tih thinrim avangin he mi hmunah hian ka thinurna a alh nasa dawn a, a mit mai dawn lo ve. Nimahsela Lalpa rawn tura rawn tirtu che u Juda lal hnenah chuan hetiang hian sawi ang che u. Lalpa, Israel-te Pathianin heti hian a ti, I thuhriat chungchang thuah chuan he mi hmun leh a chhunga chengte hi tih ṭiau leh an chhilawngin an la awm ang tih thu ka sawi kha i lo hriat a. I rilru te a nem a, Lalpa hmaa i ṭang inngaihtlawm a, i puan te i pawh thler a, ka hmaa i ṭah avangin kei pawhin i thu chu ka lo hria e, Lalpan a ti. Chutichuan ngai teh i pi leh pu te hnenah ka hruai ang che a, i thlanah thlamuang taka hruaiin i awm ang a, he mi hmuna thil tha lo tak ka rawn thlen tir tur chu i mitin a hmu vek hek lovang a ti e tiin a ti a. Tichuan thu chu Lal hnenah an va thlen leh a. Lalte lehkhabu pahnihna bung 23na Josia'n milem biakna a ti bo. Tin Lal chuan mite a tir a, Judai ram leh Jerusalem khawpuia upa zawng zawng a hnenah a ko khawm chiam a. Tin Lal chu Judai rama mi zawng zawng nen, Jerusalem khua mi zawng zawng nen, puithiamte leh zawlneite nen, mipui zawng zawng nen a lian a tein Lalpa inah chuan an han chho va. Tin Lalpa ina an lehkhabu chhara thuthlung bua chuang zawng zawng chu an beng hriatah a chhiar a, tin Lal chu ban hrulah a ding a, chu mi lehkhabu a chuang thuthlung thu chu tinghet turin thinlung zawng zawng leh thlarau zawng zawnga Lalpa zui tur leh a thupek te, a thuhriat tir te, a thuruat te pawm turin Lalpa hmaah chuan thu a thlung a. Tin mipui zawng zawng pawhin an thlunpui a, tin Lalin puithiam, Lalber Hilkia te a dawttu puithiam te kawngkhar vengtute chu Lalpa biak inchhunga Baala leh Aseri leh vana thil awm ho zawng zawng tana siam bungbel zawng zawng chu la chhuak vek turin thu a pe a. Tichuan Jerusalem pawn lam Kidron phulah a hal a, a vap chu Bethel-ah a kalpui a. Tin, milem be ho puithiamte Juda lalten Judai ram khawpui hmun sangah te Jerusalem vela rimtui hal tura an lo ruat te chu a ban tir a, Baala tan te, ni tan te, thla tan te, arsi tan te, vana awm ho zawng zawng tan te rimtui hal tute pawh chu. Tin, Lalpa in Aseri chu Jerusalem pawn lam Kidron luiah a chhuak a, Kidron luiah chuan a hal a, rapsawm dep a, a dip chu minran te thlanah a theh a. Tin a saree puan tah ho hmeichhe awmna, Lalpa ina mipa inzuar ho awmna in te chu a thiat sak a. Tin Juda khawpui a ta te chu puithiam zawng zawng a hruai chhuak a. Puithiam ho te rimtui halna hmun sang te chu Geba atanga Beerseba thlengin a ti bawrh bang vek a. Khawpui kawngka luh a vei lampang khawpui awptu Joshua kawngka luhna kawngka te a hmun sang te chu a ti chim a. Hmun sangpui thiamte chu Jerusalem-a Lalpa maichama an han chho ve lo na a, an unaute zingah chhang dawidim telh loh erawh chu an ei ve thin. Tin, tumahin an fapa emaw, an fanu emaw Moleka puala meia an luhtir tawh lohna turin Hinoma thlah te ruama Tofet chu a ti bawrh bang a. Tin, Lalpa in luhna a a inhual chhunga lal in vengtu Nathan Meleka pindan bula Juda lalten ni tana sakawr an pek te chu A suan bo vek a, a nitawlai lir te chu a hal a, tin Ahaza inchhawng chunga Juda lalten maicham an siam te leh Manasean Lalpa inhung chhung kawtlai pahniha maicham a siam te chu lal chuan a ti chim a, a ti sawm ber a, a nawi te chu Kidron luiah a paih a. Tin Jerusalem bul chhiatna tlang ding lampanga Zidon ho pathian tenawm tak Astarothi tan te, Moab ho pathian tenawm tak Kemosa tan te, Amona thlah te pathian tenawm tak Milkoma tan te, Israel lal Solomona'n hmun sang a siam te chu lal chuan a ti bawrh bang a, tin lungphun te chu a ti kehsawm vek a, Aseri te chu a kit a, chung hmunah te chuan mihring ruh a dah ta a. Tin chu lo pawh chu Israel te thil tihsual tirtu Nebata fapa Jeroboama'n Bethela maicham leh hmun sang a siam chu chumi maicham leh hmun sang lamin a ti chim bawk a tichuan hmun sang chu a hal ta a. Tin Josia chu a han hawi a, tlanga thlan te chu a han hmu a tichuan thlana ruh te chu a va lak tir a chung thu lo sawitu Pathian miin a lo sawi. Lalpa thu ang ngeiin maichamah chuan a hal a a ti bawrh bang a. Tichuan ani chuan, Saw, tu lungphun nge ka han hmuh saw? a ti a. Tin, khua a mite chuan puithiam Pathian mi Judai ram atanga lo kal, Bethel-a maicham chunga i tih tak khi lo sawi lawktu thlan a nih saw tiin an hrilh a. Tin, ani chuan, Engmah tih suh u, tu mahin a ruhte chu la sawn suh se, a ti a. Chutichuan a ruhte chu Samari ram atanga zawn nei lo kal ruhte nen engmah an tih lo. Tin, Israel lalten Lalpa Lalpa ti thinrim an sak Samari ram khuate a hmun sang in zawng zawng pawh chu Josia chuan a suan bo va. Bethel khua a a tih ang chiahin a tihsak ve a, tichuan chuta hmun sang puithiam awm zawng zawng chu maicham chungah a that a, chungah chuan mihring ruhte a hal a Jerusalem ah a haw leh ta a. Josia'n kalhlen kut a hmang. Tin, Lal chuan mi zawng zawng hnenah he thuthlung bua chuang ang hian Lalpa, in Pathian tan kalhlen kut nei rawh u, tiin thu a pe a. Israel te chunga roreltuten ro an rel a chin Israel lalte lal chhung zawng zawng te, Juda lalte lal chhung zawng zawng te pawhin chutiang taka kalhlen kut chu an la nei lo. Lal Josia lal kum 18 kumah chuan chu kalhlen kut chu Jerusalem khuaah Lalpa tan an nei ta chauh a ni. Josia thiltih dangte Tin, Lalpa ina puithiam Hilkia'n a chhar lehkhabu a dan thu chuang te kha a tihngheh theih nan ramhuai a enthiam zawl te, dawithiam te, Pathian lem te, milem te, Judai ram leh Jerusalem khua thil tenawm an hmuh thin zawng zawng chu Josia chuan a ti bo vek a. Mosia dan zawng zawng anga thinlung zawng zawng leh thlarau zawng zawng leh chakna zawng zawnga Lalpa pawm amah ang reng reng a hmaa lal tumah an awm lova, a hnuah pawh amah ang chu tumah an awm leh tawh hek lo. Chuti chung pawhin Lalpa chuan a thinrimna nasa tak Manasean a lo tih thinrimna zawng zawng avanga Juda chunga a thinrimna alh chu a la ti reh chuang lo. Tin, Lalpa'n Israel ka sawn bo ang hian Juda pawh hi ka hmuh phak lovah ka sawn bo ve anga, he khua ka thlan Jerusalem ngei leh chutah chuan ka hming chu a awm ang ka tih in hi ka thehthang bo daih ang a ti a. Josia la la tawp. Tichuan Josia chanchin dangte a thil tih zawng zawng te chu Juda lalte lal lai chanchin ziakna buah a chuang a ni lawm ni? A lal lai chuan Aigupta lal Faro Neko chu Assuria lal bei turin Euphrates luiah a han chho va, tin lal Josia chuan ani chu a lo bei a. Tin Faro Neko chuan amah chu a hmuh veleh Megiddo khuaah a that ta a, tin a mite chuan Megiddo atang chuan a ruang chu tulai lirin an kalpui a, Jerusalem-ah an luhpui a, ama thlanah an phum ta a. Tichuan chu mi rama mite chuan Josia fapa Jehoahaza chu an hruai a, a hriak an thi a, a pa aiah lala an siam ta a. Juda lal Jehoahaza Jehoahaza chu a lal tan tirin kum 23 a ni a, Jerusalem-ah thla thum a lal a, a nu hming chu Hamutali Libna khua Jeremia fanu a ni. Tin a pi leh pute tih dan ang zawng zawng Lalpa mithmuh a thil tla lo tak a ti thin a. Tin, Pharaoh Neko chuan Jerusalem-a rorel thei tawh lo turin Hamath rama Ribla khuaah a tan tir a, tin an ram chu tangkarua talent 100 leh rangkachak talent khat a chawi tir a. Tin, Pharaoh Neko chuan Josia fa Eliakima chu a pa Josia aiah a lal tir a, a hming chu Jehoiakima tiin a thlak sak a, Jehoahaza erawh chu a hruai daih a, Aigupta ramah a kal a, chutah chuan a thi ta a. Juda lal Jehoiakima. Tin, Jehoiakima chuan tangkarua leh rangkachak chu Pharaoh a pe phawt a, an ram te chu Pharaoh thupek angin a tangka a pe turin chhiah a chawi tir ve thung a. Pharaoh Neko hnena pek turin mitin chawi tura a tuk zat theuh ang zelin chu mi rama mite ta tangkarua leh rangkachak a chawi tir a. Jehoiakima chu a lal tan tirin kum 20 leh kum nga a ni a, Jerusalem-ah kum 11 a lal a, a nu hming chu Zebidi, Ruma khua Pedaia fanu a ni. Tin a pi leh pute tih dan ang zawng zawng Lalpa mithmuha thil tha lo tak a ti thin a. Lalte lehkhabu pahnihna, bung 24na. A lal lai chuan Babulon lal Nebukanezzar-a a lo lian a, Jehoiakima chu chhiah khuaah kum thum a awm a chumi hnuah chuan a hawisan a, a chungah a hel ta a. Tin, Lalpa'n Kaldai pawl te te, Suria pawl te te, Moab pawl te te, Amona thlah pawl te te amah bei turin a tir chhuak a, a chhiahhlawh zawn nei te hmanga a sawi Lalpa thu angin Judai ram tihchhiat tir turin a tir a. Manasea thil tih zawng zawnga thil tihsual leh pawi khawih lo thisen a chhuah a, Jerusalem chu pawi khawih lo thisen a tih khah avangin a hmuh phak lova suan bo tur suan bo tur thu Juda chungah Lalpa thuin a lo thleng ta ngei a, Lalpan a ngaidam duh lo a ni. Tichuan Jehoiakima chanchin dang leh a thil tih zawng zawng chu Juda lalte la lai chanchin ziakna buah a chuang a ni lawm ni? Chutichuan Jehoiakima chu a pi leh pute hnenah a muhil a. Tin a fapa Jehoiakina chu a aiawhin a lal ta a. Tin Aigupta lal chu a ram ata a lo chhuak leh ta lo va, Babulon lal chuan Aigupta ram lui te atanga Euphrates lui thlenga Aigupta lal ram huam zawng zawng a la tawh si a, Juda lal Jehoiakina. Jehoiakina chu a lal tan tirin kum 18 a ni a, Jerusalem-ah thla thum a lal a, a nu hming chu Nehusti, Jerusalem khuaa Elnathana fanu a ni. Tin a pa tih dan ang zawng zawng tiin Lalpa mithmuha thil tha lo tak a ti thin a. Chutih lai chuan Babulon lal Nebukanezzar-a mite chu Jerusalem-ah an han chho va, khua chu an han hual ta a. Tin, chutia a miten an han hual lai chuan Babulon lal Nebukanezzar-a chu khuaah a han kal a. Tichuan, Juda lal Jehoiakina chu a nu te, mi te, a milian te, a puipa te nen chuan Babulon lal hnenah an va chhuak a, tin a kal a lal kum riat kumin Babulon lal chuan a man a. Tin, Lalpa sawi ang khan Lalpa in a ro zawng zawng leh lal in a ro zawng zawng chu a la chhuak a, Lalpa biakina Israel te lal Solomona'n rangkachak bung bel a siam zawng zawng chu a sat sawm vek a. Tin, Jerusalema mi zawng zawng, milian zawng zawng te, mi chakhuai sen tha zawng zawng te, singkhat zet mi themthiam leh thir deng zawng zawng nen a hruai vek a chu mi rama mi a re thei thei te tih loh chu tumah an awm tawh lo. Tin, Jehoiakina chu Babulon-ah a hruai a, lalnu te, lalnupui te, a puipa te chu mi rama mi chak te chu Jerusalem atangin Babulon-ah salah a hruai a. Tin, Babulon lal chuan pasal tha zawng zawng sang sarih zet leh themthiam leh thir deng sangkhat Mi chak tha zawng indo thei mi thiau chu Babulon-ah salah a hruai vek a, tin Jehoiakina pa unau Matania chu Babulon lal chuan a aiah a lal tir a, a hming chu Zedekia tiin a thlak sak a. Juda lal Zedekia Zedekia chu a lal tan tirin kum 21 a ni a, Jerusalem-ah kum 11 a lal a, a nu hming chu Hamutali Libna khua Jeremia fanu a ni. Tin Jehoiakim a tih dan ang zawng zawng tiin Lalpa mithmuha thil tha lo tak a ti thin a. Lalpa thinurna avangin a hmuh phak lova a thehthang bo thlengin Jerusalem leh Juda chunga thil a lo thleng zel chunga thil a lo thleng zel a ni. Zedekia chu Babulon lal chungah chuan a hel ta a. Lalte lehkhabu pahnihna bung 25na Jerusalem chhiat. Tin, a lal kum kaw kum thla sawmna ni sawm ni takin heti hi a ni a, Babulon lal Nebukanezzar-a chuan a sipai zawng zawng nen Jerusalem an bei a, awmhmun an han khuar a, tin kulhin an hual vel ta a. Chutichuan lal Zedekia lal kum 11na thlengin khua chu an hual a, thla lina ni kua ni chuan khua chu an ṭam ta em em a, chuta mite tan chuan ei tur reng reng a awm ta lo va. Tin khawpui kulh chu an ti pawp a, tichuan zanah indo mi zawng zawng chu Lalhuan bul kulh bang pahnih inkar kulh kawngka ah an tlan chhe ta vek a, Kaldai ho chuan khua chu an hual vel a ni a. Tin Lal chu Araba kawng lamah a kal a ni mahsela Kaldai sipai ho te chuan Lal chu an um a, Jeriko phaiah an um phak a, a sipai zawng zawng chuan an tlan darh san ta vek a, tichuan Lal chu an man a. Babulon lal hnenah Ribla khuaah an hruai te ni chungchang an rel a, tin Zedekia fapa te chu a mit hmuh ngeiah an that a, Zedekia mit te chu an kher chhuah sak a, kawl an bun tir a, Babulon-ah an kalpui ta a. Temple tihchhiat. Tichuan, Babulon lal, Lal Nebukanezzara lal kumkuana thla ngana ni sarih ni chuan Babulon lal mi vengtu pawl hotu Nebuzaradana chu Jerusalem-ah a lut a. Lalpa in leh lal in chu a hal a, Jerusalem in zawng zawng in ropui tak tak te chu a hal a. Tin, vengtu pawl hotu hnena awm Kaldai sipai zawng zawng chuan Jerusalem vela kulh chu an ti chim vek a. Tin, khawpui chhunga mi la awm inpe ho Babulon lal hnena inpe te, mipui la awm te chu vengtu pawl hotu Nebuzaradana chuan salah a hruai vek a. Chu mi rama a rethei thei te zinga mi erawh chu vengtu pawl hotu chuan grep hrui enkawltu atan leh lo nei mi atan a hnutchhiah a. Tin, Lalpa ina dar ban te leh Lalpa ina hun chhan leh dar tuizem chu Kaldai ho te chuan an ti kehsawm vek a, a dar chu Babulon-ah an kalpui a. Tin, bel te, vut lawhna te, khawn var puan chehna te, fian te leh dar bung bel zawng zawng rawngbâwl nana an hman te chu an la a. Tin, mei lakna te, mai hun te nen vengtu pawl hotu chuan rangkachak a siam te chu a rangkachak chu a la a. Tangkarua a siam te chu a tangkarua chu a la a. Solomona'n Lalpa in atana siam ban pahnih leh dar tuizem leh a hun chhan te chu Chung hmanrua zawng zawnga dar buk zat chu hriat rual a ni lo. Ban pakhat san lam chu tawng sawm leh tawng riat a ni a, a chhipah chuan dar chhun bawk a awm a. Chumi chhun bawk san lam chu tawng thum a ni. A chhun bawk vel chuan tial chik chek leh pomegranate a chuanga dar vek a ni. Chumi ang bawk chuan ban pakhat pawh chu tial chik chek a ni. Juda rama mite Babulon-ah hruai an ni. Tin, vengtu pawl hotu chuan puithiam lal Seraiah leh a dawttu puithiam Zephaniah leh kawngkhar vengtu pathum a man a. Indo mite chunga hotu pakhat nen lal hmel hmu pha thin khawpui chhunga la awm panga nen mipuite hming ziaktu sipai hotu lehkha ziaktu nen khawpui chhunga la awm chu rama mi sawmruk nen khawpui chhunga ta a man bawk a. Tin, vengtu pawl hotu Nebuzaradana chuan a hruai a, Babulon lal hnenah Ribla khuaah a kalpui a. Tin, Babulon lal chuan Hamath ram Ribla khuaah chuan a lo tihlum a, chutichuan Juda chu a ram chhung atanga sala hruai chhuahin a lo awm ta a. Juda ram awptu Gedalia. Tin, Babulon lal Nebukanezzara'n Judai rama a hnutchhiah te pawh chu an chungah chuan Safana fa Ahikama fapa Gedalia chu awptuah a siam a, tichuan sipai pawl hotu zawng zawng leh an hoten Babulon lalin Gedalia awptuah a siam tih an hriat chuan Mizpe khuaah Gedalia hnenah an kal a, a chungte chu Nethania fapa Ismaela te, Karia fapa Johanana te, Netophat mi Tanhumetha fapa Seraia te, Maaka mi fapa Jaazania te an hote nen an ni. Tin, Gedalia chuan chung mite leh an hote hnenah chuan chhia a chham a, an hnenah Kaldai ho chhiah khua awm hi hlau suh u. He ramah hian awm reng mai ula, Babulon lal thuhnuaiah awm rawh u, tichuan in tan a tha dawn nia, a ti a. Nimahsela, thla sarihnaah chuan heti hi a ni a, Lal thlah Elisama fa Nethania fapa Ismaela chu mi sawm hruaiin a kal a, Gedalia chu Mizpe khua a Juda te leh Kaldai ho a hnena awmte nen an bei a, an that ta vek a. Tichuan mi zawng zawng a lian a tein sipai hotute nen an chhuak a, Aigupta ramah an kal ta a, Kaldai hote chu an hlau a ni. Jehoiakin a tan in ata a chhuak. Tin, Juda lal Jehoiakina sala a tan kum 30 leh kum sarihna, thla sawm leh thla hnihna, ni 20 leh ni sarih niin heti hi a ni a. Babulon lal Evil Merodaka a lal tan kumin Juda lal Jehoiakina chu tan in ata a hruai chhuak a, a hnenah that takin thu a sawi a. Babulona lal ho awm ve te lal thutthleng chungah chuan a lal thutthleng chu a dah sang ta bik a. Jehoiakina chuan a tan insilhfen te chu a thlak a, a dam chhung zawng chuan lal hnenah chaw a kil ve ta thin a. Tichuan a chawm nan a mamawh tawk tur lalin nitin a dam chhung zawng chuan chanvo a siam sak reng a.